March ni som pakhat in sum theina chuti chuan in eipo in po in ti apia nga po pathian ro puina tur hlirin ti ro u korin thon khat bung som chang som thum pakhat pathian in mi zongzong te hi an taksa chu in thoina nunga tana ama hne na hlan turin angya chewa mani kong zona manga ti ong rop bolhlona le natna khat manga in thoina thi emo thimek emo ni lo chu aduani ani chuan in thoina nung hlan turin min kawa min shil dan chuan kan taksa hi tharau thiang hnim temple a tharau chen na ania chuwang chuan arong bol nan le amaro puina na kan taksa te thataka en kola ama anna chu puchheu turin min nya tani thokhum na dongin tirkau chuan mani ta po in ni lo mana le in ni to chuwangin in taksa le in tharau pathian ta chuan pathian choi moi ro u ti in min fuya he thil hi ti tur chuan thatna chuan shatna bel chaula shatna chuan in sum theina chuan chelna bel cha turani kan taksa te hrisel thatheyang ber tura vondan shat hi kan mo phurna nia pathian in du saktaka eng min pek remanun hi kan mo phurna thiang limani bok kan ti dik lo na lai te kan in mu hlo wanga kan mit kan chin san ania chung chu hoisan kan phal lo chuan kan swalna te chu kiama hnekin apung thur mayang kong khat leka po eng chu kan hoisan ani chuan eng dang chu kan poisa lo mei don ani pathian thu pek som zinga pakhat bo chhiat swal ani ang tho hian kan taksani phungdan te bo chhiat hi swal ani ve tho thian dan bo chelovin chu tiang chu ati thei chuang lo eile in du lu tuk na te kachak na te hilalpa kan hmangai na dip tu anni phot chuan thinlung rilru le tharau chakna zongzong alalpa hmangai ti chu a thei lo anin kan chakna zongzong le kan rilru zongzong te min ngiat lain pathian ro puina na man tur kan chakna chuni tinin kan tikyam hiau ti na ni kan thil chin thalo te hmangin kan nun na kan ti heu dewa chuti chung chuan krista hnung zui tu thi theilo na nei to me tura in bua sai ve me ka kan in chhal si ni chik takin thinlung te in endikla enton tur swal theilo chu entona neila ti chuan engkim a fel thluam mayang pathian hma a chhia le thashiat na fim tak chu vong tlatna ithil ti zongzonga a hming choi sang zelang che masial na le mani in hmangai na laka in thiar fi hlim hlawang che